thlir tu te chibai vek ule tunchuma chuan Durtlang Branch YMA te AMC Area Zaipawl Intihsiakna neina tura ani buatsaih dan tlang pui shwai tu te le member-te neina changin kan thlirin kan ngai thla hodon ani ole tuna hian Durtlang Branch YMA Culture and Music Subcommittee Secretary bulako meka anhena chang hianin YMA AMC Area Zaipawl Intihsiakna nin buatsaih dan tlang pui kan thlir haule don ani amasain chibaile o imingale eng section ngei nim han shin masala coming to lalmang kimakol ni kania section dia kom ani le hei Durtlang Branch YMA te hi engtin nge inin buatsaih dan AMC Area Zaipawl Intihsiakna mi tur hian nia hei atel intihsiakna omdon ti kan shiat khanin branch committee dil na te kan thlena branch executive committee chuan tel ve khamin rem ti saka ti chuan branch committee amin phalsak nu atang khanin theyang tokin Zaipawl member turte in thlangin ting khan kanin ruata ti chuan ni som panga thlasari sani somni pani zan khan ama sabernan in mukhomin tiang hian la hi kan zir chhota mup mai ani ani le tuna Zaipawl member-te hi engzan nge anni chuan section tina chang hianin I azatur inin ruatem ni atira kha chuanin a section tina changa tel thei turang khan kanin ruat deuh leka amaro chu mi mal har satna sang chung ko har satna zirlai ten lo ni bok nen hian rem chang lo te khanom le ta ka wangin tun din huna ta ki chuan mi somthum panga an nia conductor nen hian mi somthum paruk an nia chutia anman phat deuh tak sup nuwa hi chuan section tina changa chuti zat chu an om ti kha ti thei to lova maro chu section hi chu an lo om kima section 10 khatai chuan pakhat ten oma athena chuan pali ten om thunga khatiang khan aram chandan angin kan kal chho chu ni bere ani le Zaipawl the engting nge inin buatsaih da in buatsaihna chaim theyang to ki chuan kanin buatsaih kanin theyang to gai chun tha chu kanin ti ve zanlam pang ba khi zirna hun kan nei vak lova inkhom bana te po zirin ting khan mi mal har satna sang nei te kan nilhoman na chungchanga te hian chu wang chuanin chhun lampang hun ol hanti po hi ti hle theilo wang hian zan lampang hi kan zir hun nei chu ni maya chutiang chuanin tuna hian tun din huna hian voisom ni le pariat kan zir ve ta ni chu engtik zan change in zir chan kha ishe them nisom panga thlasari sani somni pani zan khana ma sabring kan mu khoma chutatang chuan kan zir chana chutatanga chiar chuan voin chun chanhuwa an zir hi voisam ni le pariatna ani chu ani le Durtlang Branch YMA Zaipawl kaldan phung tlang pui himin han shilela Zaipawl kaldan phung hanti hianin nia branch noya om kan nia branch noya hian culture and music subcommittee kan oma chu subcommittee chuan namlam le Zaipawl lampang hi kan enkola ti chuan YMA program sang ate Central YMA Zaipawl Central YMA program angate le conference angate poting khan branch ina rem min ti sakna chuan kan zai zela chutian chuanin member po hi kumtin hian kanin ruat ve zela chutian chuan theyang tokin kan kal ve mopani bere chungchu ka chan thei dan mi ro se ani le hei AMC Area Zaipawl Intihsiakna hi engti khuna chan tur nge nisom October sani somni pani tun tho tran lom tur hi ni ta hian Intihsiakna tran ani nga ti chuan keni po hi kan branch po hi nisom tho tran ni hian dan hi lemin som nia kan zai dona ti chuan top 5 thlan ani lenga chuta kan tling le theite ni chuan nisom pathuma final kan atan kan zai le don ani ol hei tuna hian Durtlang Branch YMA Zaipawl conductor bulako meka amasain aming le aveng te min han shin masa sela it's normal so ma kania tuna hian section B kan me kani ani le hei Durtlang Branch YMA te hi engtin nge inin buatsaih da in buatsaih chaim kan theitok chung kan buatsaih amaro chu thil sang buaina ko san le khotlang ate tin mi mala te po om thina wang hianin du thu sam ang ti maila ang chuanin kan ti theilo amaro chu kan theitok chuan kan ti ve ni ani le inzir dan tlang pui le inzir hun te min han shilela atlang puin ni lai zan in khom ban le zir top zan hi atir lama khang kan zira amaro chu hei tun nai
intihsiak don hnaia hian chuanin kar khata zan thumte kan han zira rem chang kan han zong nok noka kan Zaipawl member-te hi thil danga tangkai le poimo tak tak ten ni a Zaipawl danga tel ten ni hlom thina wang hianin zan ol rem chang hi adapin kan dapani deuh ber mai ani le YMA Zaipawl te hianin la engzat ngei in nei thei don o intihsiak kal phunga hianin hlapanga non thlang sa chung zinga hlapakhat chu hlachuam ani ta chuan chumi bak hlapali dang kha kan pot chop don ta ni in hla sak tur hau te chu a soi mai them thei me sanghavok hla hi kan hlachuam tur ani a chumi baka chuan romin rel sakang che ti te ralte ang kai veang ti te pi pu chu tlang hlui le khuwa veli la ching nge yak ti te ani ani le member te hin culture chinem o tha ni maya amaro chu han phai reu chang te chu kan neya amaro chu member ten in pe a thanem ngai takin an hun olang anga te kan zir zel ani du sang na samber kan hlan chewa lo man pakhat na alo hon ngei tur po in du sang na kan hlan chewa kan lo me ole tuna hian hei kabula hian sang te khol shing a oma ani hi chu zora mi puite he shelo kanom omlave Durtlang Branch YMA Zaipawl hian in member changkai takania a inbuatsaih dan tlang puye mi malbigin kan hanzo tange ama sa in chibaile in buatsaihna sa to em hei kan inbuatsaih chove na sa to khop mai ani hupurem hupur shan lo hei ka zai pui ten thiam mo ani le competition danga te lotel to chinem hei Zaipawl anga hian Zaipawl anga tak chang ka vai khatel na tur he ani chuanin itan pon history ni don ni mo nya achale mai du sana samber kan hlan cheu kini po le ole hei kabula hianin tlangwal sang puya oma ani hi Durtlang Branch YMA tan hian apoimo emema Zaipawl le music video dang ate pokhanin kan lo hu to ome hei Durtlang Branch YMA Zaipawl hianin tu chuma hian lo tel veni o intinga inbuatsaih dan tlang pui kha kan nga thale don ani ama sign chi baile kalome nang po chi bai so intinga inbuatsaih dan I hupurem ka hupurlu tuklawa chan chu kan conductor hi a tha a chuan member te poi ani pe hlom khop mai a chuan keimani to ka le keimani phak to anga chuan kan thei top chu kan chho vein ka share a abak chu pathian ku ta kan koltir to a ani le hla zirna te kal chaim keima tak hi chu hei research tilai te kan ni wang hian du thu samin ka kal tha thei lawa ka member pui te pon za om khop mai a maro chu keima thei to anga hi chuan ka kal tha ve a maro chu ei midang chu ka thluk lawa ma se keima to ka chuan ka kal tha ga ti ani le competition dang ate lotel to chinem hei Zaipawl ang zonga hian YMA Zaipawl ang tak hi chuan ka voi khatel na tur ni a Zaipawl ang shim shimi chuan intihsiakna ka voi khatel na tur ania chu wangin katan hian apoimo hle ni he intihsiak ole chade wa zai turin du sana samber kan han se kalome ole hei tuna hianin kabula hianin Zaipawl member Durtlang Branch YMA ta na poimo MMA oma music video danga te pokhanin kan lo mu to ome chuvate ate pokhanin zai thiam tak me ni ti chu kan lo shi to oma ane na chang hian buatsaih dan tlang puite kan nga thale don ani ama sa in chibaile chibai ente in buatsaih dan tlang pui hupurem hupur ve angreng chanchu I hlazir tur tam angreng box siamo keini ang tam phi chon bai ha ta har to a chu ka hupur chin tin kan opo chak to lo kan tho hlok lu tuk to lo ni chu ani le Zaipawl ang zo hen intihsiakna danga te ilotel to chinem YMA ang chuan kalatel lawa I kaushan Zaipawl ang chuan tel to ani le tun I hupurem tuna in intihsiakna tur hi ai hupur lo tuma kan hupur shan chuang lo mo konfi top ani cha chade wa zai turin du sana samber kan hlan che lo me ke po ole hei kabula hianin Durtlang Branch YMA Zaipawl member zinga mi oma ain buatsaih dan tlang pui te kan ngai thale do ani ama sa in chibaile chi bai ule in buatsaihna cha em kan phak tok chuan tran chu kan la veng a thria amai ro chu hei masi sangati khompui lian kan thleng tu te hian min ti boi angrang le member hi kan kim mo khop maya voin tlai hi chuanin kim sham kan tum ani le Durtlang Branch YMA Zaipawl te hi engtinge I hmu dan hei kan in pot chop nok noka khompui lian soitong kan thleng do na chungin tian tlom ngain mi somthum panga borvel hi chu kan lom tlang theya member te kan in pek na aro pui katia pakhat na ni ngai po kan tum ani du sana samber kan han che le kan lo me
ole tun a hian Durtlang Branch YMA Secretary Nilai Megle hunrei tak Durtlang Branch YMA Zaipawl conductor lo ni to pubi tia bula ka meka ane na chang hian kan sha tur chu le poimo zwalte kan nga thlau le don ani amasa in chibai le chibai o Durtlang Branch YMA Zaipawl hi alo indin chau dan tlang puimin shil them o ne YMA Zaipawl hi a Durtlang shim tu zai an wara wanghen a veng big bila zai ti te oma tin ti khanan war chawa YMA in din chau a hian a section in elnang zong te pon kalpui thina hei dur khotwal nuam anan ti te po hi veng chung thalai te na anan hriat na turatan ti in section in elnan te pon lo mang fo thina ti chon Zaipawl hi tlachop program an nei pon Zaipawl hi an tel deuh renga ma se tun anga hei an inform nget Zaipawl member chu kan ruate hanti kum khatatan tram khatatan hanti ang hi chu om chia lo chu ti rualin Zaipawl hi chu natla chopian zai tura in nei theireng tura in roman an ni an nei thei deuh zel ani ome ti chuan sanga sa ko som kuale paruk Durtlang Branch YMA Diamond Jubilee lomkhan member nget deulek branch committee na ruata a soprano chu tizat contralto tizat ti akhan an siama tikhan uniform nen hanan tia Diamond Jubilee polata na dinani na in tikhan Zaipawl khan lo tuyan lo nget hrang reng viau boka tatang khan ala chun zom deuh char ni na lang chuan Zaipawl som kuale pasaria phechong kuaruka chu Zaipawl an dina som kuale pasaria phekha chuan nagalana NEIZCC bultumin nagalan hrangte le culture program te hun mangin chutiang chuan som anan nia nang kalanga anang kalake ngei po conductor chu kanina in somko parukha kananin nupui ka nei kumania mundanga kanan om chun zom ta siat la chop dewin conductor te po midang kanan ruat chop chuk chuka chutiang chuan Zaipawl hotling ta kanan manga ti chuan anu aponan ti chauze la kumtin member tram kum khatatan te kum ni tram khat ti zong tengan committee in asiam chauta ngara Zaipawl khatun thlengin kan la nei chun zomani ani le Durtlang Branch YMA Zaipawl te hianin music video emo award emo laktein lo nei to em music video hi kashiat sual lo chuan paruk YMA ming chuan siamani to a chuta chuan sang sa ko som sang ni le pariat kuma fin na ro lu ti an siam kha hit ve angreng viawa hun lai kha chuan khamia wang khan kan art and culture te khanin kan Zaipawl te kha octave program an ti mi India ram noti so emi octave chu music takin ei do re mi fa so la ti kanan ti hi thil pasari ania chu music trong chuan octave khat ania state pasari te notice lama state pasari te central lama anin phauchua ve theina turatan octave ti in culture le zai akha hunan man ti thina chuda chuan Durtlang chunon somve ta lau maya thakhat don Mumbai te Kolkata te Goa te kem te nein chutiang chuan program hloting tak an zum manga chu an music video fin na ro lu di music video kal zel ra te po khan ya chumi nuwa chuan siam chho zel in sang ni som pali ni ta in ka ria ka khan thru wa har ti khan siam le akar la ka po siam chu om thona chungin kha lalte wat te po dongin chutiang chuan music video hi paruk velai to na hian siam ve to ani aro pui hle mai tero ani le Durtlang Branch YMA Zaipawl te hi member ti zat tur emo khatang ang khanin indin danin neem a program ma zir deuh zel hi ne hei tuna chong kan kalpui branch ke pakhatani to wang hian Zaipawl nei hiril ruwa tela sub committee kanan siam ang deuh hian Zaipawl hi ril ru henan ngal topa ahun laya zir zel in pat tina panga turten paruk turten siam ania chuti za chu ni turani ti khachu atraman siam dona piang in atla chopin an siam atuna point ti siak Zaipawl ani wangin member ta chu
in pekin bulan an tran le phota hei tam lam kha chu in pe te tam lam kha nit maya ani lo Zaipawl nget nei don hi chuan kumtin chuti za chuti in anan ruam han thena ani ani le hei Durtlang Branch YMA te MC Area Zaipawl Intihsiakna mi turan in buatsaih meka hetiang ang Intihsiakna danga hian in lo tel to chinem Intihsiakna hian lo tel to a ma che khan rampum huap siamani khan lo man pathumna dongin intihsiak lo tling tak mai ganan hmanga chuan member-te a po le branch in pum khatna po ngong thatak mai anei ni in alanga lo mom khop maya chumi ti lo aram pum han intihsiak hai chu anla siam tam lutuk lo deuh bok nen ka hriat china chuan voi tun tum nen hen voi ni chu ni chu ani le siam chhozel ta sela tel le zel in dongem intihsiak hi chu alo man lak ngor pi lama thil tel hrim hi suai tu thar zel te ril ruwa po po kan ringa thil tha tak mai ania tun truma phei chuan ne hei ringot poi soi zau cheu tham po min kan thria hei ko san kan ti a intihsiak kan buatsaih thin te po sang ni parukan buatsaih bak kha chun zom hi hei Mizorama ko san lian ber kan ti a kan ngai Presbyterian meupon asiam hlei thei to lo ania chumi ra chu ni mayem o tin emi zai shim lama hian hrangte Zaipawl kan ti zonga chuan kan sang talo riau te pona langa tun truma anan tin ti siak turan buatsaih chia chuan rinain hei tuna tel ho po hi ko san lama thalai ko san thalai kan ti a chum hin ho deuh thuau kha conductor an ron ni don te po nin an langa hei hian na satakin kan rama po hmachhawn kan lo du ani kan lo la phur ani thalai te lam hi chu ti chu chiang khopin ka hria Durtlang po chu al langin ka hria ani le Branch YMA te hianin in support cha en tuna Zaipawl Intihsiakna mi tur te hi ne Branch YMA hi phur khopa chanchui kan hria tangin intihsiakna hrang hian sports lam te pon nenga kan an tel thina be sein ring takin han pakhat na em ni lo chang hi tam tariau maya chung te chuan tu na intihsiak kan omle te hi branch po phura pakhat na ni ngei se adu khop maya trumdanga kan an ti thin pialama ril ru thar branch in an puwa an la zirna te po valang thup tai lang chuan kan ti boyang ti hlom bok sia amaro chu in la zira piang an eile in tur thingpui te hi section ang zong te pon in ti chokin kan ngai sak zialan tirnan ka me at ngai pon a me te po tum sakin tiang khan thingpui le a me te om lo pon mel reilo te valangin vakal ang ti in an ruam mana chuan lazir chuk zong hena in chokin anang kala hi branch ina phursia po a langin ka hriani in lungral na acha in tho ho na chakho mai tro cha ani le zona to beratan ninghal mai se I Zaipawl lo la ni turte le tuna Zaipawl Member-te tan hianin cha du te nem ne kan thria tangin Durtlang kan an ti hi chuan in chuan na po nilovin tin in chuan na zong pon ngai toila kan nu le pa te awang pon in chuan na thamania tin ko san kan ti sang om te pon Zaipawl lama le zai lama thei to pan chuana la ra chua ka chu tu na thang thar te hian alangin ka hria hei hi Durtlang hanin ti chuan khwal kalpon la hruai thei mai tura be sei te point lo ni thina tinan lo hruai hun nengamo nan ton hi chuan lo hruai ve thei zel boka chumi om zia chuan Zaipawl te hi emo zai hrim hi Durtlang chuan a kalsan lei thei lowa a kalsan tur po ni lo ni te pona langa chu wang chuan thang thar zel te po hian ron wong nungin YMA phei chuan thei top chu zel tura an ki poimo bera chuan kan da tilani ole Durtlang Branch YMA te an kale zena tura du sana samber kan hlane